Tuntruma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak tur chu Rawngbawlna Chanchin ti Spain rama Rawngbawlna Chanchin ani Rawngbawlna chu Spain rama line hlotling hlei na in ria Barcelona a chuan a business partner pakhat nen physical therapy practice in soizoina mun anin trauma lim takin kumsom ni ai tamma alo thok to ani anupui ingriti po in 7-day Adventist Ocean nursing home physical therapist na athok boka fapa pahni anneya andin hun po athahle Rawngbawlna chuan Adventist pastor ni tura rilru apu chu ain thiam lova ana thona pathianin malsomna apek towa lomlo angin pathianin angai adu lo min pek to zonga kaloma tuna chuan pastor ni katum veta tia soichu adu chuanglo COVID-19 lo lenga ani le a business partner te chuan an clinic chu karthumvel chung an khar alo ngai ta an hon le nuwa chuan Rawngbawlna pastor ni adu na chu anasade dewa pathian tan thanem lo hle in nain ria dor tu then khatte hena Isua Chanchin asoya antan atong trai boka ma se mi zong chu pathian thu ngai thatorin anin hong veklo Rawngbawlna chuan Isua Chanchin chu engtik lai po in soi adu renga physical therapist ni ringot chu tokin ashelo pathian ne na hun an mandun te chu Rawngbawlna tan hun thaber ani a zinga pathian polna neya mania Bible zir chu adu thina tuk tin a chira piang mai chu ama dor tu te tana poimo tak vek nin a ria a chang chuan an ma ni tong trai sak torin an ngen chok bok ma se Rawngbawlna chuan pastor ni torin tong trai ngai lova pathian du dan kati angai physical therapy na min roi lu masak hi pathian du dan ani ti in angai to a ma se zantin ina a honwa chuan ingriti hna ama dor tu te na pathian thu an soi hole an tong trai ho thu chau a soi thina atopa chuan ingriti chuan shil tur che ka nei sagun towa theology zir turin le pastor ni turin lalpan adu chenin ka ria ati a sagun to Adventist College hi Spain rama pastor turte an train chuan mun ani Rawngbawlna chuan anupuin aril ru chunga athil ngai tu a soi chuate chu ani po in alo ngai to ve tho thin ma se thil ni theya angai lo kha ani a anu pa chuan Barcelona mun chu nuam anti a chuta chuan an fa te po Adventist school a han kala kadu thu wang nelova pathian in rem ati ani chuan min la hriatir mayang ti in an nu chu a hrila ingriti chu abei dong du mailo cholkar tin sagun towa kalturin pathian in mindu ani ti in a hril thina chuti a soe piang chuan Rawngbawlna chuan thil thei anilo inlu atur kan mamo a na kan zona ngaya naupang school kalna tur kan ngai to ngaya chuti ngai to nan hun kan khoral thon tur anilo ti in a chang thina ni khat chu Rawngbawlna chuan aril ruwa athil ngai to te chu a unaw nu pasal pastor na thokne na a hrila soitum em po ani hran lo ma se alo chuak ve top mai ani au naw nu pasal chuan atana tong trai sak atiama hei hi pathian du dan ani chuan a hriati rangche ti in asoya ingriti pa chu athia an chung kwa chuan anubul nai zoka omdan an ngai to a Rawngbawlna le ingriti te chuan Barcelona a kan omreng ange kan nu tranpui turin kanin sonang ani lo le sagun to a kan kaljok mayang ti in an tong trai ta a ingriti chuan apa che na khopuya mun sang ana chungchanga ton hriat alo nei to dan athon dara ma se tu man chana an pelo chuti lai chuan Barcelona a Rawngbawlna physical therapy practice chuan ma ason dewa ani le business partner te chuan an sum do na ti zau belnan abul hnaya mun chu label adua lekha boipui nga yang ang chu an boipui lain a business partner chuan enga tinge pastor ini lo ti in azota Rawngbawlna chuan mak ati hle a engthil nge ngai tu ati in azota nangma dor tu te ne na Isua Chanchin isoidan ka hrefawa ti in a business partner chuan asoya chu thil chu idu takzet ti alang chiang le si a chu tiang ani chuan enga tinge pastor ini lo ti in azot le a chumi nu rei lo te a chuan Rawngbawlna le a chung kwa te chu sagun to Adventist College a an omta a chuta chuan pastor ni turin theology azera
chu anma ni ro manna anilo pathian ro manna ani jok thil khen dan chu karle Rawngbawlna Chanchina ilo chui zui don nia quarterly mission project offering tia ria thin sabat voisom bathum na tholom masa jok khan enoka le khajir na mun sagunto adventist college sa theology department zobel na tur halo tan pui to a tholom dangin ingredient na thona mun mei che omna girls dormitory sakna tur atan pui don bok ani tholom kaltlanga enoka nuna danglamna na satak athleng angkhan tun ko tara I tholom po hian mitam tak chatuan nunna a hroilu don ani Spain ram huam telin inter European division huam chunga project sang ta na phal taka I tho awangin kan lome khati zong kha tun truma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak thei chu ani